Testimony ka rawn sawi hmain Bible kan chhiar anga ka chhiar zawh tawngtaina ka nei anga chumi hnuah ka testimony ka rawn sawi dawn nia. Rom bung 11 chang 33 atang hian ka lo chhiar anga ahh thum ruk a tawp thleng a ni mai chu. Pathian finna leh hriatna ngahzia chu a va thuk em? A rorelna te chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em? Lalpa rilru chu tuin nge hria? Tunge a remruat sak tuah pawh tang tawh? A rulh leh tur pawhin a hnenah tuin nge thil pe hmasa? Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng a lo awm a ni si a, amaha hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. I lo tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu nangin Vawiin ni Sabbath ni ropui takah i kohhran mi member te min hruai khawmin nangmah chibai buk turin i biak bukah min hruai khawm leh avangin kan lawm a. Lalpa Pathian i nih zia lo inpuang chhuak leh la, chibai buk tur che kan rawn kal chhung hian thinlung zawng zawng kan theihna zawng zawng in Lalpa nangmah chibai kan buk theihna tur chein i thlarau thianghlimin min awmpui tlat ang che. Chung chu kan Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Awle a testimony a ni mai anga Pathian in a kohhran dik a thu dik min kawhhmuh dan ka rawn puang chhuak dawn a ka thusawi te Lalpa'n ropui nan hmang rawh se. Hetia Aizawlah Mizoramah pawh Covid kan hlauh vanga a state pumpuia kan in lockdown lai khanin keini pawh inah kan tawm ve tawp mai a. Tih tur vak kan nei bawk si lo a khatiang lai hun khanin. Pawn chhuah theih loh nen mahni phone hi kan khawih a, kan nupa chauh hian kan awm a, khatiang lai hun khanin kan phone hi kan khawih ve tawp mai a, khatia kan phone kan han khawih takah chuan khawvel lam thil kan duh zawng kan ngaihthlak duh zawng te kan benga mawi te kan han ngaihthlak piah lamah khanin ninawm a lo kal ta a, Pathian thu ngaihthlak chakna khanin Keimahah chuan a rawn mi kha a rawn bual ta a, chuan Pathian thu an sawi hrang hrang kan ngaithla kual thin a, ah khawvel tawp huna mi thianghlim te lawr dan tur te an han sawi te khatiang zawng zawng kha kan ngaithla a, ah a tha ka tih rual rualin kim lo leh kham lohna riau kha ka nei a, khatia phone a youtube lama Pathian thu ngaihthlak tur kan zawn kual lai khanin van neih thlak tak maiin Pastor Lalropuia Fanai keimahni SDA mi Pastor tho kha kan hai chhuak hlauh mai a, a thusawi kan ngaithla Seven Day Adventist a ni tih pawh ka la hre chuang lo tah chuanin a thusawi kan ngaithla kha A cool bik riau bawk a, a thusawi reng rengah khanin chuan khawvel tawp a Lal Isua rawn kal leh huna thil awm dan tur vel an sawi khanin a danglam ta vek mai a. A sakawlh rawn inlar tur thu te, khatiang zawng zawng sakawlh inro rawn rel tur te khatiang kha Kohhran dang te Kohhran dang thusawitu ten khatiang khan sawi si lo va, chuan khatah khanin Bible hriat chian chakna kha a rawn piang ta a, thupuan kha a thupuan a mi a rawn sawi a, chu chuan Bible te kan la thupuan bu kha kan chhiar ve leh thuai mai a, kan chhiar kan chhiar zo ve vek ringawt a, awmzia pawh ka la thiam chuang lo va. Chuan a thusawi kha kan ngaithla leh a, chuan khami thusawi atang khanin thupuan bu a hrilhfiahna te leh Daniela bu pawimawh zia dan te hun tawpa thil awm dan tur zawng zawng te khatiang te kha a sawi kha youtube ah khan a rawn in a rawn lang ve zel a tikhan lawm takin kham lo tak khan ka en chhuak zel a. Chumi atang chuanin Daniela bu kan chhiar ve leh a, Daniela bu chu tlemin kan naupan laia Sunday school kan lo kal vel a, a thian an thian zo ho a, Pathian thu an awi zia te khatiang te kha rawn thar leh uar uar a, ka tan chuan thil thar vek hi nia Bible han chhiar leh hetiang han tih vel reng reng mai kha a nuam hi ka ti em em mai a, ka vawi khat chhiarna chuan ka hrethiam chuang lo YouTube ah khan Pastor Lalropuia thusawi kha kan en leh a tian thupuan a bu a A bung te te a, a hrilhfiah dan te khatiang te kha kan en chhuak leh a, a nuam hi ka ti khawp mai a, vanneih thlak tak maiin Pastor Mark Finley-a thusawi te khatiang te kha kan scroll chhuak ve leh zel a, anni pahnih thu ngaihthlak pah khanin Bible kha kan chhiar leh thin a, Bible khanin Bible kan chhiar khanin Ka tan khan awmzia nei ta a ni, ka chhiar liam puat tawh lo. Pathian hianin eng nge ni Bible a kal tlang hianin min min hrilh tih kha kan hrethiam ve chho tan ta, nuam hi ka ti khawp mai a. Tah chuanin tikhanin lockdown te nia engmah tih theih lo a, rilruah khanin Sabbath serh chakna, Sabbath hi Pathian chawlhni dik a ni tih hriatna khatianga lo awm takah chuan Sabbath serh chakna te kha Ka lo nei chho, kan lo nei chho tan tan ta a, chuan lockdown an han relax deuh a, dawr in hawn theih te, sumdawn la in hawn theih te a lo nih khanin Sabbath ni ah hian chuanin kan inkhar ve ta hmak mai a, engmah Sabbath kohhrana kan Seventh Day Adventist kohhrana kan la luh hma daih atang khan Sabbath hi serh tlak a ni tiin serh a ngai a ni tiin rilru a thawk a, kan dawr kan sumdawnna te kan khar ve hmak a tikhanin kan awm chho ve zel a, chuan vanneih thlak deuh mai hianin kan nu hianin hei duhte te rawngbawlna Faith Media Production englo hi a lo hmelhriat hlauh mai a, a thu te hi a lo ngaithla thin a, khat atang khanin keinin Pastor Ropuia thua Sabbath thu kan Seventh Day Adventist thu thurin te kan lo hriat ve te kha min lo hrilhfiah thei engem tih khanin a va phone khanin an inbia a chuanin Bible study min rawn pe thei dawn a ni tih kan hriat khanin kan lawm em em mai a chuan nichina rawn sawi ang deuh khan January kum thar tuk atang mai khanin kan inah khanin rawn kalin Bible study min rawn pe a, tian khatiang lai khan curfew lai a ni a, mahse Pathianin an tan remchang a ruat a, tikhan hun chep tak karah khanin Bible study min rawn pe thei ta a, an rawn kal hlim pawh chuanin Seventh Day Adventist te chu mi tawngkam atanga kan lo hriat danin A zawl nei thu thuin an kal kual alawm an ti a, khatiang a nih vang khan Dute hnenah khanin Bible study min pe dawn a nih chuan zawl nei thil pakhat mah min hrilh lo ula Bible a awm chauh kha ka ngaithla duh a nia ka ti a, e ni e a ti a, tikhan Bible study chu kan han tan ta a, chuan a kar khat nge kar hnihna vel bawrah khanin mihring hi Pathian ringtu kan nih chuanin kan inti thianghlim tur a ni, kan thianghlim tur a ni tih vel te ka han hriat chhoh khanin ehe ka ti a, heti chuti a ni maw ngati nge heti mai mai ka lo nun thin Pathian tan hian kan nung ve tawh teh ang ka ti a, ah kan chumi hma chuan ka awm dan ka han sawi ve phawt ang a, zuk leh hmuam te ruih theih til te hi chu duh ve tak hi ka nia, an rawn kal lai pawh chuanin ah mas Christmas te kum thar te tiak zo chiah bawk a, ka stock pawh ka la nei nual a, ka la ti reng bawk a, an rawn kal lai te pawhin ka rui chhe duh ngai lo a, theih hram chuanin tian ka awm ve tawp mai a, chuan khatianga kan thianghlim kan thianghlim tur a ni, kan taksa hi a thianghlim tur a ni tih kan hriat khanin ngawi rengin Ka thil lo tih te, zu ka in te, ka cigarette zuk te, ka kuva ei te, ka sahdah hmuam zawng zawng te ho nge Pathian hmingin thianghlim ka duh ve tawh sia kan bansan teh ang ka tia ka tawpsan ta hmawk mai a. Chuan ah ni hnih ni thum man ral kha ka kan sawi leh lawk ka ka ha hi A dum lo lai pawh hi awm tawh lo re re a, a dum hian a dum vek a, ka thil tih vang hianin nui pawh hi kan nui tha duh vak lo a. Khatiang kha ka nia, mahse ni thum vel an ral hnu khanin ka ha hi a main a rawn var chhuak vek mai a ni, a mak lutuk. Kan khami kan hriat khan kan hmuh khan mak ka ti ka lawm bawk a, kan nu hnenah hian ka danglam in i hria em? Hi an ti ve ringawt mai a, a danglam vak ami danglamna pawh ka hre lo ve kha tia a hnu a hnu a hnu fe ah chuanin a man ve ta eng nge ka danglam ka intihna vel te kha chuan tun hnua kan han sawi leh zel te hianin nia zu te pawh kha i in tawh loin ka hria a tia cigarette te sahdah te Bible study kan inpek lai kha an hmaah hian ka ti duh si lo a, kan thiar lawk ange ka tia room ah kan lut a, ka va ti leh zauh thin kha nia maw khatiang khan duh duh te te ho hi an lo fel khawp a, mi hi an dawh thei khawp a, chuan khatiang kha nia sahdah kan sim a khatianga ka hal te lo var kuva kan nghek ah engmah sikret te kan tih ta lo te kha ah Pathian hianin min va lo ti chak em ka ti a, sikret ka nghei dan pawh bawm bawm thar ka lei a, ka hawng sa a, ka khum bulah hianin ashtray ka chhawp a, lighter nen ka dah a, ka zu chak thei em em a, nikhatah tlawn 40 vel te zu ve thin kha ka nia, mahse kan nghei a, ka dah a, ka zuk chak khanin Ka thuhnuaiah in awm tawh nang ni chu in bawi ka ni tawh lo ve ka ti a, tikhan khatia kan ti chho kha a hmuar che vek a, kan paih ta a ka cigarette bawm te ka ti ang khanin a ni ta a, ah zu pawh ka stock nei ang ang te kha ka ti ral vek ka ti ral tia thian te ka pe vek a, ka in tawh dawn lo ve ka tia tiang khanin ka sem a. I am ang e, harsa harsa in lockdown lai a black in neih loh hlaiin i la ti a ni ti leh em em a pawi lo pawi lo hei chu Pathian tan kan ti thianghlim tawh lo ang ka ti a e an ti ve mai a khatiang khanin kan han awm chho zel a chuan bible study kan lo nei chho zel a Pathian kan mamawh zia te. Pathian tel loa kan awm thei lo zia te kan han hriat chhoh leh a kohhran dik hi zawm a ngai ni tih kan han hriat khanin baptisma chang ngei turin kan inbuatsaih a. Khatiang lai pawh khanin tun hma pawhin Baptist kohhrana kan awm lai pawh khanin ka inkhawm vak ngai chuang lo a. Ka inkhawm ve chhun pawhin a rei deuha ka hriat chuan ka tho a ka haw daih zel mai a. Ah inkhawm ban ka nghak ngai lo a, tiang ang a inkhawm ve ka inkhawm ve chi pawhin khatiang kha ka dinhmun kha a lo nia. Chuan baptisma kan chan dawn lai te pawhin khawiah nge kan biakin pawh ka la hre lo kan kan biakin awmna tur pawh kan la hre lo a, tikhanin a baptisma pawh lo chang mai la kei chu ka inkhawm dawn chuang lo nia aw ka inkhawm ngai vak dawn chuang lo nia. Tih khanin thu kha duhte te hnenah khan ka hrilh a, a hian an engtin vak chuan min chhang lem lo a, mahse Pathian hianin hna hi ka nunah hian a lo thawk ve nasa min khawngaih a, mal min sawm a, tunah chuanin tawngtai zan inkhawm te, Vesper zan te, Sabbath ni inkhawm te hi ka tel thei lo ang, kan kohhranah hian ka kal thei lo ang tih hi ka hlau em em mai a. Tawngtai zan inkhawm tur pawh ni sela chhun dar thum vel atang hian ka hna lak loh a, ka tlai loh nan ka ti a, chhun dar thum vel atang hian ka inbuatsaih a, in tifaiin dawr te ka khar a, tikhanin a hun taka biakin ka thlen a, Pathian chibai buk tura ka kal theih nan tikhanin ka inbuatsaih chho ve ta zel a, vawiin ni thleng hianin Pathian hian min kaihruai a. Harsatna an tawk te, harsatna anga ka ngaih te hi Pathian hnenah hlanna chang ka hria a, engkim mai hi ka thil tih tur reng reng hi Lalpa nangin min tihpui zel ang che, i tel lo chuan kal ngaihna ka hre lo, ka mamawh zia che min hriat tir avang hian ka lawm e, Lalpa nangmah mamawh a ka nun avang hian ka lawm e tih hianin nitin hi Ka hmang chho ve a, Bible te hi zingah te hian ka thawh ve leh bung khat tal hi ka chhiar tur a ni ka tia, kan chhiar a, zanah mut dawnah hianin chutiang bawk chuan ka chhiar a, ka nun hi Pathian hnenah hian ka hlan a. Tlaiah lawmthu ka sawi a, zingah chutiang bawkin lawmthu leh mamawh te ka thlen leh a, chutiang chuan vawiin thleng hian kan lo kal chho ve a, Pathian hianin min vengin min khawngaih a ni tih ka hriat hian ka lawm em em a ni. Chuan a rawngbâwl te hi ka châk ve em em a, mahse kan Engmah ka la hre lo a ni tih te hi min hriat chhuah tir a, Bible chhiarah Bible chhiarah ka tang a, Bible chhiar te hi nuam ka ti ve em em tawh a, tunah chuanin ah kan chhiar a, ka hriat thiam loh chuan a bul atangin ka chhiar leh a, ah vawi hnih vawi thum ka chhiar a, ka hriat thiam loh chuan e tukin atan emaw zanin atan chuan a ngai lo nih hi ka tia tihian ka dah a, ka tawngtai a. Lalpa min hriat thiam tir teh kha te ka thil chhiar kha awmzia pawh ka hre si lo hre awm em mai ka tia a tuka kan khawih leh kan beihnawn leh hian chuanin Pathian hianin awlsam te hian min lo hrilh fiah ve leh vek thin a, khatiang khanin hun vawiin thleng hian kan hmang a, chu chu in hnena ka thil saih theih zawng ni mai sela Lalpan ka thusawi te malsawm tlak a awm chuan mal min sawm sak rawh se.